kum thar urlok lai ni in khua chu a vut hle mai a mitin mai chu kum thar lo thleng tur atan chuan in wa sain an vai tlang hle a khawpui te pawh chu light chi hrang hrangin an chei mawi a arsi eng tak pakhat chu Christmas tree ah chuan alo awm va bawk a mitin mai chu a hlim tlang em em ani tichuan mitin mai chuan an thawmhnaw lum ber ber te inbelin thenkhat chu dawrah te kalin thenkhat erawh hmanhmawh em em in in lamah te an haw a hmeichhe naupang thenkhat te pawh snowball nen a infiamin hlim takin kawtthlerah te chuan an infiam a an hlimnui ri te chuan kawtthler pum chu a luah khat ani chutah kawtthler dang alo lang leh a hmeichhe naupang tereuh te mai hi amah in a rawn kal a thawmhnaw lum inbel tur a nei lova tichuan a thawmhnaw chhe ve tak mai rawn inbel chuan pheikhawk lian thaw zet mai hi a rawn bun bawk a a kutah chuan nawlh bawm hi a rawn keng a tichuan kawtthlerah naupang infiam chu hlim em em a en lai chuan an ni chuanin rawn kawk chung hian enteuh hmeichhe naupang nawlh chuari kha rawn kal leh ta tiin ball chuan an vawm zui a lungai takin hmeichhe naupang chu kal bo ta ani chutah a nawlh zawrh lai chu an chhun zawm leh a khawvawt tak hnuaiah chuan kawtthler hrang hrangah chuan kal kualin a nawlh chu an zuar a hetah hian nawlh ka nei ania min han dawr ve teuh tiin a au lo lova amaerawh chu tumah chuan an rawn ngaih ven lova hmu awm pawhin an lang lo chutiah lungai taka a kal lai chuan a hmalamah car tlan thawm hi a hret a chutah car chak zet rawn tlanin hmeichhe naupang chu a rawn su dawn ta emaw tih mai tur hi ani a a hmai te chu light in a rawn chhun eng a chutah a khalh tupa chuan ring tak a rawn au chung hian helai atang hian kal bo rawh tiin a rawn au a hmanhmuh takin hmeichhe naupang chu a tlan a chutah leiah a tluta a pheikhawk chu a in vorh dawr a a nawlh zawrh lai pawh chu leiah chuan a in bun ta vek a lungai taka a rawn tho chhuah leh lai chuan mipa naupang pakhat rawn tlanin chak zetin a pheikhawk chu tlan bo pui ta deih mai a chu mipa naupang chu hmuh phak lovah tlan bo ta thluai a chutah lungai takin a nawlh thlawdar chu an chhar beuh bev a kawtthlerah chuan a kal chhun zawm leh ta a nawlh chu a hralh thei si lova kawtthler hmun tinah chuan a vak zel a hei nawlh ka nei ania min leisak duh em tiin an au lo lo thin a amaerawh chu tumah chuan an leisak lo lungai em em in a mitui a far fap fap tawh a chutih lai tak chuan uir pakhat rilh tram tak a hmu a ei ai pawh chu a pe a amaerawh chu amah chu rilh tram em em in a awm phah a a mitui chu a tla zawih zawih a a rilru chuan soup tui tak leh in lung nuam tak chu a rilru ah chuan a rawn lang a a ke te chu khawvawt chuan a rawn hmet khung zova mitui tla zawih zawih chung chuan kawtthler pakhat a bang bulah chuan a thut a chutah a nawlh chu an nawt alh a tichuan nawlh eng tak chu a kut tang chuan an keng kang a chutah a taksa chu lum sawn hian a hria a voi leh khatah kawt lum leh lukhum lum te but lum te lo inbelin hmun nuam takah hian a lo awm a tichuan meilum te an han ai vel a a kut te chu a lo lung nuam em em mai a hlim em em a chutianga mei a ai lai chuan a nawlh nawh kha a lo ral tawh si a tichuan a dang chu an nawt alh leh a a nawlh nawh lai chu a mit mai a hlo awang chuan banglam hawi zawng chuan a han thung te te a chutah nawlh an eng leh ta chu hmun nuam deuh mai a hian lo awm leh in dawhkanah chuan eitur chi hrang hrang hi a lo khat a chutah hmeichhe naupang chu an ni ho chuan chaw ei turin lo sawmin ani chu hlim em em in dawhkanah chuan a va thut a tichuan
sahem min te chu thlenga chuan zeiin hmeichhe naupang chu ei turin an han pe a ani chuan sa te chu hlim em emin an ei a tui a ti viau ani tichuan eitur chi hrang hrang te chu ei lawr zelin hlim takin chumi te chhungkua nen chuan an nui ho bawk bawk a chutah new year gift te chu han in pe tawnin eitur tui hnai tak tak te chu hmeichhe naupang eitur chuan an chhawp phei a a hlim awangin a mitui chu a tla hian ani tichuan hlim em emin eitur te chu ei chhun zum le in a rel pawh chu a tram tawh lo a par em emin soup te chu an han hawp bawk a chu tiang reng reng a hlimna chu nei lo ni hianin a inhria ani tichuan a thil du em em mai cake tui tak mai chu nu pakhat hian rawn pe le in a ei hman thep tia chuan a nawlh chu a lo ral leh dawn ta mai si a tichuan a din hmun ngai a lo let le in a nawlh a thih rual chiah chuan a suang tawhna hlim awm tak tak leh eitur tui hnai tak tak te pawh chu an lo bo zo leh ta vek mai ani lungai takin kawtthlerah chuan amah chauh chuan a thu leh a a nawlh bawm chu an en leh ta a tichuan a suang tawhna chhun zawm leh tur chuan nawlh chu han nawt eng leh a chutah thil mak em em leh danglam tak mai a hmu leh ta a tichuan hmun pakhat nuam em em mai ah hian a lo awm a chulai hmun chu thlamuang em emin thing hnuaiah chuan a thu a thla hi a lo eng em em bawk a arsi te chu a kut hian a khawih phak ni mai hian a hria a arsi te pawh chun lo hnai em em hian a hria ani chutah chuan thil eng em em rawn awmin a pi hi a bulah chuan a lo ding reng mai a thawmhnaw var vek a inthuamin hmeichhe naupang chu hlim em em hian a lo lui a hmeichhe naupang pawh chuan hlim em emin a pi chu a lo en let ve a a hlimna mitui chu a biangah chuan a luang zawih zawih a tichuanin arsi te pawh chu van atang chuan rawn thlawk thla in hmeichhe naupang chuan a duh thu te chu a han sam vel a tichuan a pi chuanin khar arsi thlawk khan i duh thu sam te chu tih puitling sak ngei chi rawh se tih in a pi chu a bo leh ta daih mai a hmeichhe naupang te chuan lo nghak luk te tih in a pi chu an kauh mulh mul a amai rawh chu a nawlh chu a lo thi leh ta a a ngai ang bawk chuan a lo awm leh ta a tichuan a pi hmuh leh chu a chak em awangin a nawlh chu khuvat tak hnuaiah chuan a han nawt alh leh a chutia nawlh a en rual chiah chuan a lan dan te rawn in thlak danglam le in a pi inchhungah chuan a lo awm leh reng tawh a a pi chuan la hi a lo phiar malh mal a hmeichhe naupang te chu a pi bulah chuan a va thut a vat mai a a pi chuan lo be siam siamin a thil tih lai te chu ngun taka en turin a rawn hril a pi bulah chuan a hlim tak zet zet ani a pi la phiar te chu ngun taka enin a pi kutah chuan a chelh ta a tichuan a pi kut nem nuam tak chelh chuan a pi ina kut kawr a phiar sak te chu a pi chuan a pe ta a hlim em emin an la vel a a kut te chu a han tuam lum ta a tichuan hlim em emin a pi chu a kuah ta a chu a suang tawhna chu bo tir duh lovin a nawlh nawh lai chu a nawh chhun zawm mulh mul a pi chu a hmuh chhun zawm leh a tichuan a pi nen chuan hlim em emin an lo inkuah leh a amai rawh chu nawlh a thih rual chuan a pi pawh chu a bo nga zel mai si a chutah a tawper atan a nawlh hnu hnung ber chu a nawt alh leh ta a chutah erawh thil danglam tak thlengin hmun nuam tak mai hi ah hian a lo awm a chu hmunah chuan pangpar te an lo bul chuk mai a tichuan a pi chuan hmeichhe naupang te banah chuan a rawn kai a
hnena lo kal tur hian lo sawm ve a tichuan hlim em in a pi banah chuan a zela a nawh lai chu a thi tawh a amaherawh chu tunah chuan a pi lian chuanin hlim takin van sang lamah chuan an thlawk chhoh ta a pi chuan a kalsan leh tawh ngai lo ani tichuan in kuah rialin a pi nen chuan an thlawk chhoh ta del del a hmangaih leh muanna hmun nuam em hmunah chuan inṭhen awm tawh ngai loh na lamah chuan an leng dun ta a tichuan a tukzingah chuan mite chuanin hmeichhe naupang pakhat kawr paw inbel mang lova lo khawng vek mai a hmela hlimna khat si hi an va hmu ta a bulah chuan nawlh kuang tam tak kan hmu bawk ani tichuan chu hmeichhe naupang te erawh chu hlim takin van hmunah chuan a kal ta ani.